ni khat chu papa khat Brendan an pui tler le an fanu sem te chu tui pui kam lama hian chol mangin an lo hoi thoveng vel mai maya chutia an pathuma hundu om tak an mang ho thei chu hlim hle in tui kam vela an kalpa chuan fiam thu an thoa an han nui ho le dar thin anu le pa te an chol hadam wang lain sem ero chuan tui phone bul vela nap khon piring ti vel zong tura kalatuma anu le pa te dilin tuya in fiam lo atiam awang chuan an phal sak ve ta sham Claire chuan kan hmu phak lova kal reng suang che ti in acha lom ani ti chuan nap khon te chu zongin leite chu a han hai ngat ma se a zong telem Curious George chu tuina la ti reng a shelok lo a hriat meu chuan a lo len thui to ang reng hle sem chuan a zong telem chu lak let le tumin ma sela ama po chu tui phone in ala ve ta dai mai an fanu sem an chan ta ka wang chuan Brendan le Claire tanu pa chu an lung chetak zet Claire chuan engma omzia om to lo ti chu shia in malampan san adua apasal Brendan ero chuan alo la pan san ve thei meu lo afanu a mangai ema wang chuan atel lova khosak chu ngaya anei thei meu lo ani ber mai ti chuan mangtu tur om ta hek lo an ti wange ni an fanu semi bungrua then khat te chu an han khung thadona chuti lai chun Brendan chuan le khabu pakhat Berenstein Bear ti hi a mulol mai le khabu a han en wang chuan engemaw fel hlel deuh om ni in a hret atlat enge chu kan ti chuan Brendan chuan chu le khabu Berenstein Bear ti thumala Stein tia chuan letter E an mang tura angai lain a hmu tak ero letter E chu an lo mang ta dai mai ani zan lama tui taka an mut lain chau kalama thomak tak mai chuan aron kai har lol awa en chian chuan anu pui u nau pa met lo nei in fritza hian ei tur alo hai roka chuta Brendan chuan pizza alo pek nuwa a boi na ngai bok Berenstein Bear ti le khabu chung chang chu azot le met po chuan Brendan ang bok chuan Berenstein Bear te chuan i ya om ti na lo chang chu vele Brendan chuan le khabu chu mu in ta chuan letter A ani ti chu an mu chiang hle an thre sual ve shim nge le khabu chuan ati sual zok ti chu hre chakin dil chut na hlir chuan an khat to chuan Brendan chuan internet lama Berenstein Bear ti chu a chulut thuaya chuta mu chua tak chu Berenstein Bear chuan letter E a om ti ring tu chu tam fe an lo ni ti chuan Brendan chuan internet chu a han hai zau zela chuta le chutiang thil hriat pol tlat na ang chi ni tura kan lo ngai tlat ma se atik lo zok lo ni reng si shilfia na anti Mandela effect theory anti hi a hai chuak ta hlol mai atuk lama po chu Mandela effect chuan Brendan chu ala chen chil na sa hle Fritza an pui tler ne na an thalak te chu a han en thin diklo om anga hriat na anei tatlat khonge he thla hi kan lak tia clear zo chuan Griffith Observatory kota an lak ani thu alo shil mase Brendan ero chuan chutlai hmuna an lak om reng alo sheve lo thung a hriat ero Griffith Observatory nilovin Pacific Science Center lama dai alo ni Claire po chuan an thusoi chu ho alo ti deuh nge ni rong ka bol tia apasal shilin local son report turin atibok chumin hnuwa Brendan chuan met chu mu in Mandela effect chung chang chu a soipui Brendan chuan Mandela effect ka tong ni nge in ka hria tia a hril chuan met chuan alo oi lo deu niang tlata i hriat na chu adik lo zok po ani theya ti na lo chang amai ro chu Brendan chu a theory a chuan alo ding het le parallel universe chu aum nge ya ngain chuta chuan a cheng sok ni nge in angai bok ti chuan a boy na chingfel tur chuan chu theory chu a hai zau zela mu chua anei le tatlat site pakhata an ngai dan hriat dan sang te an ziana forum atang chuan Mandela effect chu experiment an kalpuya tanga an mu chua emo the dar tak ni in theory sang test nana an man berna thin hadron collider khol changkang tak san ho siam chumanania kumsang ni pariat dai to khan Russia a experiment chu an lo nei chumi rual chon mi tam tak chuan chu tiang thil mak tak kan ti te chu an ron ton hriat chan chung singa chuan Mandela effect po hi atel nge chu a thil zirlai hre chiang turin pui thiam pakhat Isaac chu apana
pathian omle omlo chungchang te chu an khel dun ta dai mai Isaac thu soi a han ngai thlak wang nuwa Brendan chuan khovel chu pathian siam ani aring thei ta ho lo chutia Brendan rundang lam ta em a mu chuan an fanu sem wanga inti she omlutuk to lo turin alo tia hun kal to chu thei ngila nun thar tran to turin alo du chuta engemaw fin fia tum chuan Brendan chuan monopolia putarlem chungchang chu azota chu vele Claire chuan monopolia putar chuan monokol tarmit lelam chau omang chia vo tia ron soin ma sela monopolia putarlem ahan en chian nak chuan chutiang reng alo vo ta ho lo mai chubaka Brendan chuan zong te pakhat Curious George anti chuan maya nei thu aron soile ama ero chu Curious George an fanu no telem khat chuan mei anei ti an chiang le boxi chuta Brendan chuan chutiang thil thleng zong chu Mandela effect wang ani thu Claire chu shilin an fanu sema thi tumte khan parallel universe chu an tong ani aring tlat parallel universe chuan an khovel chu ron lut zokin hun kalpa ngai chu aron herdang lam shet ani chu aring deu Claire ero apasal Brendanin theory maktak taka abuai fowawang chuan alo ne to hle a chu chuan malam pan konga ati chuan op fowawang chuan alo ne to hle Brendan chuan Mandela effect chu atak nge ani ti sheto ma sela a aya thuk zok chu lu chilin hriat belzel ala du ta chuan ma alo ngai dan nem he na ni nge yalang chu a muta hlol mai Mandela effect lo thlen chan ber chu kan chen mek na khovela chuan parallel universe chu aron lut ve a khovel pahni te chu in chopol kwal velin khovel tak le parallel khovela thil thleng le om dan te ve chu khovel khata kan tong du na Bernstein Berti le khabua te khan khovel pakhata chuan letter A ani lain pakhat ve thunga chuan letter E te lo ni thina chu khovel pahni ain chopol ta ka wang chuan thil pahni te chu anton hriat ve awangin nitla ta hriat na chu alo nei tir mai thina ni parallel universe chu tam tak po om thei chung parallel khovel tin te chuan mi pakhat rawa po thon tu shan alo nei tira chu wang chuan Brendan chuan sem chu parallel universe chuan aladam aring tlat atopa scientist pakhat Dr. Roland Fudge hi amu chuak lol mai chu scientist chuan kan chen na hi simulation mai ani alo ring ani ti chuan arang lama Dr. Roland chu muin ma se alo boy awangin ka man ri lo ti in alo chang bur ma se Brendan ero ala beidong mai lo atuka chuan Dr. Roland chu in lama atlowa akik ngat nuwa lutir tange in chumit nuwa Dr. Roland a research chungchang chu an soidun doctorin research alo be atang chuan khovel hi computer simulation mai chau engwanga siam nge ani ti po hriat lo ania chu simulation chuan ama angchia simulation dang chu second tin siam chong zelin ma se thon tu shan vek an pai thung Brendanin Mandela effect a aton hriat hi chu thilkal sual emo simulation pahni te anin sudwang ni inalanga chu an boy na thlen tu ber chu alo ni ta ani Dr. Roland shilfiana atang chuan Brendan chuan khovel hi computer mangmai maya siam alo ni chuan program chu computer coding script manga thil fellow pai bo vek thai ani chu aring le tlat ma se chu tia ti atumani chuan computer naran mai chuan na alo thok hau lowang Dr. Roland po chuan computer satlia mai chuan ni thlak lovang tia ron nem hetin chumit nuwa Brendan chu university pakhata computer changkang tak quantum computer amale atim ten an siam thu Dr. Roland chuan a shil chuta Dr. Roland chuan Brendan a program chu quantum program manga thlak thai ani thu ron shilin Brendan po chuan quantum computer a coding te chu azirchian shep nuwa ana chu zoin atran chhozel chu baka a gaming code le chu quantum code te chu a cho pola coding script thar te chu a mu chuak zel atuka chuan Brendanin a tho ruala a fanu sem lo om kura mu chuan mak ati khermai atir chuan amit vai emo suang tuana mai tura angai ma sela atopa computer coding lama na alo tho ngat na chuan ra aron chua ta a ngain sem chu ama shwailet le nge yani chu aring ta ani chu athora chu
alo thlon maya luan raltir atum to lo hle afanu sem chu hun hlim om tak te man puin hun chin chia tlak tak nei pui ngei chu atuma ani na taka chuan Brendan chuan khovel danga thon thu chu ala chonga a khovela senglutin khovel danga sem ala thi ve miu lo awangin dungdama mu tur lo la om thei ania an khovel chu anin thleng hlok tina ang velani ma se chu chuan ngong do om lo tak alo nei nge ni Brendan chuan anu pui tler om dan chu mak ati sot le khovel danga chuan sem chu ladam ma sila anu pui tler ero chuan ril ru ha na le boina tam tak alo nei chu ni in chu vele man mo takin Brendan chuan Dr. Roland chu apan ngal ma se Dr. Roland chu thlani liam ta khan ain ti hlum dai to tia an lo hril chuan mak ati kher mai anin hmuna kha nimin ang lek ni in a she boxi chumi om sia chu parallel khovela chuan Dr. Roland chu alo thidai to tina ani chumi hnuwa Brendan chuan script ko ta chutlu khan ngong thalo lutuk mai anei ti hre thiamin khovel pahnia chen kop to awang chuan Mandela effect kan ti chu na samang khengin anei pha chutale Brendan chuan ko ta chuta chuan engemoti sual zewa nei ti chu a hre chuak ta hlol mai ti chuan man mo takin khovel herdik le tur chuan script ko thar chu azir chiang le thuaya Brendan chuan atum ber chu khovel apanga ya omtir le a Mandela effect kan tiang chi te chu om to lo na hmuna siamatum script ko ta peifel nuwa Brendan chuan tlemin ala ring zo lo deu a ko thar chu adik lo pal anga universe pum chu chia in siam that le thei ani to lo chu a hlau tak zet nima sela an puile fanu wang chawa pen chuak le ta themin quantum computer om na ngei maya chuan avakal le man mo takin a script code chu a chulut thuaya computer po chu ain process mek ni om taka omin Brendan po chuan huphur ril ru deuh si hian alo ngak mek anna azo fel nuwa Brendan chu a chuak thuaya ma se po na car lo in park song an lo bo vek ti chu a mungal pang basa chuangin mi song chu an lo phesok sok ang hian a mutatlat mai aril ruwa lian ber ero a chung te an nia panchot main kalkonga chuan building te chu an lo phesok soka nimrong te chu alo mak ang reng hle ina thlen chuan hlawang ngei tler chu midang ang boka phesok sok le melpo mu theilo hian awa muwa in chung te chu aron thim le ang sok zok atopa vana thil eng tak pahni te chu in sudar chuai main universe pum mai chu thim chuan aron lua lan ta vek reilo te hnuwa Brendan a script code po chu alo la kal reng ti kan hmuwa chumi hnuwa khovel chu atira tang bok aron in siam thale hun chu liam shetin planet sang microbes le virus tuya cheng chi thil nung ramsa le mishing baka khovel chu ahma angkhan building lian pui te chu mu turin alo om le to chu mai nilovin soi mai thailo Mandela effect po chu alo om le to bok ani ti chuan sin to bera Brendan clearly sem te tuipui kama hunan man lai kha alo thleng non le ta a sem chuan tui phone bula nap khon son tuma kalatum chuan tuna ve thung chuan Brendan chuan isong telem Curious George kha heta lo da photro atita a khovel thara chuan chu zong te chuan mei alo nei to lo nge ti chuan ma ang boka an hring nun chu mangnon le in ma se tlema ain herdang lam shet ero angai melta ani